mangai na ra chua aziak tu lian pari te i rempui chu a thang har hlola alo tlai to hle maya porfe in a han tho chuaka anu le anau chuan chaw an lo ei mol to a anu chuan mami vuin chu kan chawl dawn itisi a kan kai tho du lo che ni kha i du le ron ei ve ngal mai ro alo ti a rempui chuan ke ei ri lo mayang kan in bual te ang ati a in bual zawa a han in chei par vela anu le anau chu an om to lo boka thamuang te vin zanlama azuda that chu a han phora a han ina kongka ron kik an om ta ka chuan ano chu thukru in kongka chu awa honga luai le tluanga an lo ni a rempui chu aming hnul ngal roya te mil cheu chuan enge in du tu nang huna te a han ti hrama an ni chuan ni e ke ni hi chu a huna po hun lowa po mi te hi kan thong thut zel tak taka solai son inu kan to ka i om thu min hrila vakom ro u atia kan lo kal watani hi an ti a luai chuan te ngot te chuan a chutiangin kan in la ke tp vak lo ania iti ti du zong kha kan soi du zong kan soi atana moi vak si lo ania midang an om lo chuan kan soi ve du tholom ati a animo ka oi lo min ron ti derin tumani kha ki chu khovel mi ka nia nang ni te chu sa khomi nia engti kong ma in kan in mil thei lowang ati a luai chuan iwanal reng ve a len chui lo tum deuem ni ati a tum lo vuin chu kein khung up don ni tin chua hi chuan ponlam bo ro khi a neum ve de thina tin alo changa than tluanga chuan tong lovin rempui che zia chu alo en renga o he nula hi chu awa han do min awa han khongai thak em mangai tu amamo in enkol tu tha awa han mamo tak em atirul ruwong wonga a mel dum zia te a he sin tal hlar meile amit meng pono phat mai tele atak sa pian moi tak ria chumbat rui hlo awanga chetran mek zel ani si a chan tu angai zia te pui tu amamo zia te chu a ngutlang vek mai si a han thohoka rempui chuan thingpui kan lumang cheu no thulok ro ti pa in chaukalam pan chuna kala azu thu ruk chu a han tlak pop popa thingpui chu aluma a siam zo che ti chuan be sele a then pa chu rui zet hian an ron lu ta loile tluanga in kara rempui thu chu rum fe hian a ron mela ka hre thiam ta tunlai chu idang lam ka ti reng ani engwangin nge inu na thokin ikal tira nang zokina i om san hi aron ti tapung pung maya rempui chuan enge i hriat thiam chu ovoin chu ka chola kanu chu a chol ve lo ani mai lo khati waka iron por kha angai lo alo ti sana be se chuan angai lo a ni ka por lo zo kalom innu fa ho hi heti khop phian ka en kol chowa na thok lova in leng nei mai tur ini hleinem a han ti a rempui chuan beya khati vak kha chuan min ti su min tran puina chu ka hailo ma se ka mimal nun thlenga min kho khir tur ini bik hleinem thian te chu ka du ka komanga I thu ni lo min musit lutuk ati a be se chuan musitom turin om mata che I poisa nei lo laya ruina tur pe thei tu che kani hi inaw nen lam hian ka tum sak chewa thian dang te ka khilai le chhonge te lo ti ve mo kha e himin lo da that sak te ti in thil fu ni aron phora rempui chuan ka da lowang min musit e mai alo ti ve mak maya be se chuan ani le inurim ti nain ki man kan da thama yange hetia min ti chuan ila in chirang ati a loyale
than tluang a bulah chuan beise chuan thian te u milo hre thiam ula rempui ti nufa ho hi chu ke en kol na sa ve to a an laka hian ka phut hi a sang ve tlat thina an buaina tur tam tak hi ka sut kian sak ve to ani rempui hian du ve to pheise chuan kan in nei ve to tur hi ani a chung te hi alangai tu ve tlat sia ati a rempui chuan beya chu tiang khera tong po angai lo ka nei bok lowang che tu na tang hi chuan kanun dan po ka sim to don kanun dan hi ka kham to ati a beise chuan ani hle tak chu i thei ngut angemaw chu ti ro thian pa i kal tiang ke ni jong helai hmunah hin ti tur kan nei ve ri love ati a an chuak ta a an kal tak nu chu an loya chuan kha i thian ti chu an lung oi vak lo ani kha a han ti a rempui chuan du le lom lo ro se beise hi chu a chapo ru e mai ati a than tluanga chuan marem be chuan a tran pui thin se a in tan po atangkain nangma po a hmangai hle che ani theie ma se a thu hnuaia ikuna a thu in oi zel chuan a topa har satna le buaina a thin puiang cheuti ka hlau ngot mai a lo ti ve a rempui chuan ke po chu chu ka hlawa ma se katan han kian san vak ngai na om si lova kela tuna kom ang bak hian han dang lam vak ngai na ka hrebok si lo thi dai te hinia ka du rum rum thin ati a luai le tluanga chuan e chu tiang ril ruan pungai lo tuna inun dan ngei po nangma point inin to hi ti dang lam dan a oma chu chu pathian lam i hoya sa khomi te komin yar sat ruk na te pathian hena thlen la biakin kong lam pan la ti chuan i thian thalo ho ti chuan an ken san hret hret zelang che ke ni po in idu phot chuan kan tran puyang che an ti a rempui chu angoi renga a kun tlata a lo hoi chu le chuan a mitui a parol kianga a boi thak ani hi keila a han ngoi le wang wanga chu tianga chapo hmel zong zong da bowa tlom tak le thu hnuai rol hmel taka a han hoi nual rei taka chuan than tlunga thinlung chung chu adang lam ta rempui le nat na le mangai na chu alo piang chuk ta tlat mai le a hmel mawi na le a dawm na te chu a tan chuan alo thar zuala a suah sual na le kin lo na te chu thei ngilin a hmel that na le dawm na lai chauh chuan a thinlungah chuan hmun a rawn khuar ta than tluanga chuan enge a bawi thlak chu engmah bawi na tur chan a awm lo marem mar thiang main thil tam tak i ngei tua i bawi zawk ani hi thil pakhat chauh ngei tur ro chu chu pathian ka tina ni chu ani chuan i har satna zong zong a sut kin sak dawn che nia a han ti le hrama rempui chuan ai a theilo a har sal tuk kanun kai hroi tha turin pathian thu pakhat po ka hre si lova kanula in pathian thu emaw nun kong dik le tha pakhat ma min hril ngai bok hek lo thian kom tur chung changa po ni se mi ho sa le an zar zo thei te chauh lo chu tu ma kom a phal bok si lo tuna kan nun dan hi ka kham hlua to ma se ka chhuah san thei bok si lo chuti lain ma mala rui hlo angai mek boka om dan tur la ka hre thiam to lo ati ta thlawta luaya chuan lungai su rempui engkim ti thei pathian a oma itana thil ti thei lo le thil har sa tak te hi ani chuan ti thei lo engma anei ngai lova a hne na tlulut to tu ma a hnal ngai bok hek lo i om dan thalo te semin pathian hena tlulut phot mai la inaw le inu po pathian hena lan mai ro a tran pui em ang chu a lo ti a than tluanga chuan rempui hmel chu a han en ngoi ngoia a thinlungah chuan soifia thiam rual lova leinat na le hmangai na lo piang ta reng mai a rempui lungai hmel kun lap mai le dul raih mai chu han kuah chawta boite lungai su ka hmangai che a
thei to pin ka tran pui ang che i har sat na te suit ken pui tur che hian kein pe ringa sin tia han ku vong vong mai achak hle a apum mai chuan a su tup tup mai ni hian in hria a rem pui chu a ena a en non le thina a ena piang chuan a hmel chu duom ati tial tialin a hmangai tual tual ni hian a hre boka thei ni se han ku vong vong tak mai hi anapa a topa phei chuan in sum zo non lo hi la en hriat awangin a tho ta hluaya ka hawlok te ang ti tur poimo lutuk ka nei kha ka hre chuak le tlat mai a ti da thut mai a luai chuan a thian pa chu an nuam lo ani a ringa ni e rampui kan ho san ri mai ang che hun rem changa kan lo leng le thin don nia a lo ti ve thuaya a thian pa om dan te thu chuan angai ati thalo ani rempui chuan ni e lo leng foru a thei phei chuan thalai pum hop te po in han ti ila a sa thlak box si in pani hian lo leng thin ula ni mai kanu le kanau om lai te po in atia a ril ru chung ril chuan lo leng fo to lo ma se pui ati hran lova an nung chang le an din hmun han thlirin an in mil thei hian a hrengang lo ani an ho tak nu chuan rempui chu a tho deuh huaya an nin om nge mai ka soi tum lo lo te ka soi pha tak le ngal a ti ril ruwa khua chu a hnim deuh ruya hla tak atangin ruah tui pai chhum a ron in zial tup tupa ruah pawh chu ron sul ngal thuai mai tur ang hian khawpui a ri der der boka chu wang chuan a vot deuh vur mai boka rempui chuan in ti lum nan le chet vel ul sam nan ti in a zu thu ruk pindan bangkil thim lai mi chu ava phora anowa chuan ti chuakin an tlak ngal pap papa nuam ta deuh huai hian a in hria a ati tur poimo nei te chu phur takin a thok chhun zom thei ta ani cholkar a han liam le a than tluanga chuan rempui chu thei ngil a hnekin a vei tul tula mo le a chak na le a hmangai thu han hril a chak na chu a zual tul tula thei ngil a tum pawh le a hriat reng na a lian tul tul bawk si rempui chu thalai a te in hmanga biakin ngaina mi te han ni ve se zong a hmel that na le a duom te chu ava in hmel le zual dawn em tunanga anun dana hi chuan han kum tlak an thlawt bawk si lo ava han ha thlak tak em engwang te lun nge mo kalo ton ni rempui pathianin a hmangai che sin te a han ti le ngot thina hun le ni te an her liam zela than tluanga chuan rempui chu mu a hre in a zak bawk si a bazar lama anu talwa mu tumin a kal tangota ma se a rin lo deuhin rempui chuan oi tluanga iwa han wang ve min dor ve dawn lawm ni a lo ti a than tluanga chuan ani maw ti hian i lo thu ve thin em ni khawngei inu kha a thu thin emaw ka ti a ka hre sual chu an em lo maw a ti a thu thina ma se engemaw lai atang tawh khan a thu hlei thei tawh lova keimah zawk ka thu mai lawm a ti a than tluanga chuan engti zia nge a dam meuh lo i tihna em ni tiin a lo zawt thuaya a dam lo ani ber mai a ke a rap suala a kal hlei thei lova ka chhawk ta ni ber mai tiin a lo chhanga chuti lai chuan rempui nau zowa chu a lo kala ka kanu in dam dawri ne tur zahnih vadil rawh min tia a rawn ti a rempui chuan zahnih kala nei hlei nem tin nge kan ti ang a van buai thlak tak em piramison lo hman lawk tur a nei angem kan dil mai ange tiin kal a han tuma than tluanga chuan ngawi te ma rem hei ka nei alawm ka ta hi lo hmang mai rawh rem changa min pele mai dawn nia a lo ti a rempui chuan chuti te ngot te chu puisa pawh i nei dai em ni ngawi rawh pirami chu ka vadil zawk mai ange a ti a than tluanga chuan nei dai mana tur em em ka nei hlei nem kha hmang mai rawh
irem chan huna min pe dawn nia a ti a rempui chuan ani le kalo hmang mai aniang chu i lo awm rem chang hlo chu awati zia em ti in puisa chu ala a nau hnenah chuan a pe a mama kha a bang awm pu in hmang mai lo ang che kanui lo pe thlap dawn nia ti in a cha ngala than tluanga chuan mari mi chawhmeh zawr chu a lei saka zahnih man dawn lai chu a dawra rempui chuan puisa pek angai lo tikhan i rem ti le i puisa aya tikhan kan in kat anga ni mai a ti a than tluanga chuan nilove puisa te kha chu i rem chan huna min pe zawk dawn nia a ti ve thlata chuti lai chuan rempui thian ti ho ni awm tak tleirawl te pathum hi an lo kala marem puisa i nei ve to em kan lam dawn a sin ron thaw ve ro an ron ti a rempui chuan tun tum chu ka ti lo mai nge kala in hral lova chu wangin puisa thaw tur pawh kala nei ri lo tin lo changa a thian te ho chuan i nei awm chiang em mai kan hrevek khoi ron ti la kan lak tam thei chuan a tlawm deuh dawn a lawm an ti sek seka rempui chuan ti ngaina ka hrelo kala nei lo tak tak a lawm in puisa in min lo kep ve ri mai ula ka nei huna ka tum ve le mai anga a ti a than tluanga chuan enge lakin tuma a lo ti a an ni chuan thil mole midang hriat chi pawh ani vak lo an ti a than tluanga chuan min hril ro u ka lo duh ve reng mai tur ania ani lo pawh in mari mi ta tur chu ka lo thawh sak dawn em ni a han ti a rempui chuan chutia in thawh sak lam ani lo i duh ve chuang lowang a lo ti vata a thian te lah chuan aw khoi thawh sak ro a khawngei thlak a lawm a duh ve tho si nekina min dil le tho awm si a khoi chiang som nga ron la ro an ti ham hama than tluanga chuan uale atang chuan chiang som nga chu a han phora rempui chuan angai lo ka duh lo tin tluang an puisa pek a tum chu a lo chela mahse a thian te chuan khoi tin an lo la vata marem zana angai khan lo ka lang che kan lo hak dawn che nia be kha ron hruai le nge eng che suma koi deuh a lawm ti ham chungin an kalta a rempui chuan nui deuh sang chung hian tluanga i pe mai pawh a kan hman na tur dik tak chu hriala tha i ti mi a lowang mole mahse ka lawm hle mai i lo awm ve hlau chu a ti than tluanga chuan a tha ani chu i lawm na chu ka duh a lawm mahse thil thro lam hi chu ban san tawh la ka ti ngot mai taka marem zan in chu rain khawm ve ta che thalai te pawh la in tih lim na a awm dawna drama te pawh an chang dawna veng dang te pawh an lo kal teuh dawn a sin a huam zau viawang a ti a rempui chuan a chak awm chu mole mahse ke ni te in tinge kan kal ve nga mang le in khawm ve ngai bawk si lo tin a lo changa in khawm lo lam ani lo a duh a piang tan a lawm kal ve ngei la ka duh ani ka man tak le ka ron sawm dawn che nia ti in a kal san ta a than tluanga kal nu chuan rempui chuan kal har lutuk nin awm in la khris ve ro pui si a ti zui ni a reilo te hnuah chuan dawr chu a khar zui ve ta ngala haw tum a in siam mulh lai chuan beise le a thian pain an ron sawma an kalta a rempui chuan in thlen thuai ka duh kaleng kawi dawn lo ti reng chung chuan beise te chu a zui kawi ve le ta thowa zu hmunah te chuan an kal le ta nge a an pathum chuan rui hnap khawpin an ina beise chuan motor chu a khalh thei trawk a tichuan an tlan ta a rempui te in chu an tlan thleng thei hrama inchhung an han lut chu than tluanga le a thian te pahnih chu an lo thu rana chhung zawng le zel tur